I'm a big flesh killer. Enemy flipped when he seen pop get up. Word in my heart, so that's all I spit up. Clothing crisis, fashion ain't fit up. Wisco boy, move out to LA. No pot the peanut, a down to my name. I thought I wanted the money and fame. Yeah, I thought I wanted the. Hold up, wait. I guess the story could change. Yeah. Loving yourself could get dangerous. It came and now I'm not the same. Yeah. Jesus can break every chain. Yeah. Don't make me say it again. Jesus can break every chain. You might have locked in your target, but make sure you work on your aim. Do you need peace? Do you need freedom? Do you need love? I'm hoping you see. Second hand bel chi hrang hrang wholesale leh retail in kan pe thei a, second hand thawmhnaw pawh lei tur awm reng e. D-Kicks, College Veng, phone number, 986324 7042 82589 64880 87944 52802. Awle awle aw tunah hian khawvel ah kan awm mek a hei Neihpuia Albert te inah kan awm mek a Neihpuia a inbuatsaih mek a khawmaw K O K kha lo lang ve lawk teh se King of Khawbel a inti a. Vawiinah hian lo SPA lo kan zo dawn a hei ih mi 20 bawr vel kan nih kan ring a nula an awm dawn em? Aw selected few kan tia nuthlawi rual kan sawm dawn a nula chu kan sawm lo mai ang tichuan ih mikhual hi paruk vel ih selected few tho a nih chu vawiin hi a last of the day a nih chu last of the day atan kan puang a ni special day bik a nuam dawn e neia nang nuthlawi sawm tur kha i lawm viau in ka hria eng nge lawm nang nula bik kher kha virgin vanzi ki kher kha i duh deuh kal sia dawn tawh lo a ang khawp mai vanzi ki aw chhuak dawn ang aw khawbel kan fang lawk ang ti hian leh an nizanah vanzi khi kan ruim tawh a amaherawhchu aw a lo awm lo va a nu te daih kan ruim bawk a in a khua hi nuam ve viau a ni amaherawhchu a nula hmeltha kan la hmu chiah a hlawm lo a hetah hian aw sawtah sawn nula hmeltha chu a lo awm e aw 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 heta hi a lo awm e kan lo va phei ang e aw dawrah chuan. Muni Muni ni ka hming chhinchhiah tu bye bye khawbel kawt thler ah kan awm a khi lamah khian an hall a awm a hetah hian vanziki te in an awm a chuan nei a nei a nuam a ti khawp mai a tun tum chu engpawh ni se a vlog ve leh dawn a in lo en chak theuh dawn a nia saw. Awle awle ti ve ringawt zel a pawh ni se vawiinah hian SP lo kan zo dawn a aw kan sawi tawh ang khan he lam hi Vanziki te in a ni a nizanah kan leng tawh a marawh chu ehh uaime lam an lo zir daih mai a uaime chhang nge uaime zawk saw lam saw eh Saint Paul's Church Saint Paul's Church khawbel. Saint Paul Church hi eng kohhran nge? Saint Paul's maw? Aw. Saint Paul's chu Roman Catholic a ni lo maw? Roman maw? Saint Paul's hi Roman a mi? Chuan Hei hi Rom zem zen kan nia. Rom zem zen. Rom Rom lo kohhran dang a awm em? Rom lo hi kohhran hi IK pahnih a var leh sen an awm a. IK tawp nge IKK? IKK var leh sen Presbyterian. Dum leh var. Rawng dum leh rawng var an nia mi ho hi maw? Salvation. Salvation awm maw? Aw salvation chuan. Ka sipai pui te pawn awm a nih chu. Sunday in hne i vel te pawl chhuak te. Pawl chhuak atanga chhuak leh chhawng an awm a ni. In chi kim ve riau a ni chu tawh. Nei an kan phei lamin a saw bik in ti awm ve a ti. A nui huk mai a. Aw nia. Amah leh amah in sawi san i zan pawh khawmawng ping kan ni keini chu ti a. Khawmawng ping kan nia chuan marawh chu. Luh tawh chuan luhna lama chhuah loh chuan chhuah leh ngaihna a awm lo. Furah chuan luh hram thei a chhuah leh theih tawh lo. Eng ang maw? Hei tiang a var ang hi maw? Tiang hi tam riau tunlai chu hmel a that thei lo tlat. I hmel a tha thin a mi awm lo in. Hmel tha thin e. Hei. Aw hei i motor khal theih chin kan thleng a. Ti hian. Ti hian kan pan dawn ni. Aw a hla lutuk lo tur a ngai ang aw. A lo zo tur hi feh peih lo leh tep a. Vawiin chu Keimah in min en peih leh ber dawn a hmeltha ber. Aw hmeltha ber. Umm le nula bulah nula bulah kal ang aw. E khai nei a vlog nasa khawp mai hei phar duai duai mai. Thlawh hma zan nei zau thei khawp mai khutah mawnga khu dil teh ten siam a. Khutah khuan buan seng lo khutah khuan eng an tih. Fazu hmui ti ve ringawt zel. Neih neia leh hun bawi hun ruat hi an inzui a, Christina i a ni a ni hi Christina hun ruat hi he lamah hian aw. Mikhual helai hianin zanah thlam stay a ramri an awm a. Thlam stay ah. Aw chu chu an rawn haw mek a, kan lo hmuak zuai ang a, nangni hi lo zuk tan thla ula chuan. Chu chu an rawn kal ve dawn a. I thlah i thlah zuai dawn tihna va han polite thin em. Ke ke of ke ni hi i phu ve in ka hria. Aw lal nihna hrim hrim kha a hlu ve. Engpawh ni se nia lo thlah rawh kan lo zu kal ang aw. Rinaiin kan la thleng thla har deuh hlek a hei thlamah kan chawl lawk dawn mai. Hei eee a va han lung len thlak em mizo hla kan lo play ang a ti la copyright awm leh awm lo ka chiang si lo kei chu ka lo zai mai ang aw chhak tiang kawl eng tlang sampar nia sunflower aw zam zo zam zo par ni hetiang a a chi han tiak tan mai te hi kan nu leh pa ten Ehh an han khawl a, an han thliak reuh a, a ngaihawm hle mai, an thur la hmu lo tan hetah hian thur te an lo awm a, umm nakinah kan bei pawlh ang a, chuan hetah hian be ehh berul rul zawng zawng a rul ih tui ber an tih thin hetiang zamzo par hi ehh. Eng nge rawng chi hrang hrang a awm ve maw chuan vaimim kung te a ni a lo nalh hun lai tak a ni favang awl len a va nuam em aw khawbel kal a man hla dawn e marawh chu kan kal tumna thla mal a ni lo a khawbel ram hi rin aina awih phian a hei a tla thla zui mai a ni khu lai kan thlang chiah khu ni tawh em e khu khu lai thlam lang det det khu kan kalna tur chu a ni ta a ni. Tah hian an chawl zuai a han thlir vel dawn nih chu thlam bula aw pangpar awm thuau mai te hi kan vanglai tin hnih thum mahnia tin linga hmun vel kan zangai maw min pek loh vaih aw chak Tiang kawl eng zun sama te khian hmangaihna awm lawm ni. A mawi em? Chhem dam khi fim leh boruak thiang kara hmangaihna tel lawm ni. Thinglung thianghlim tuma la hmangaih ngai lohna ngei khan e tawk mai aw kha. Bungraw chi hrang hrang tlawm tak tak a chah theihna Mary Maskim dawrah en leng lut ang aw. Designer kut chhuak thawmhnaw in duh ang ang design a order thei a, chu mai bakah puan than pawh kan la kawl cheu bawk. Khaw dangah kan thawn chhuak thei reng bawk e. Heng te hi kan chah sak thei cheu, pheikhawk, Bag, thawmhnaw, naupang thawmhnaw, naupang pheikhawk leh inchhungkhur bungrua kan chahsak thei a. Cheina direct kan nih avangin a hlawm leh a mal a la duh tan biak theih reng kan ni e. Hei chauh a la ni lo, 100% authentic Korean skin care leh makeup kan chahsak thei a, a hlawm leh a mal a la duh tan biak theih reng kan ni e. He lamah hian a thutna a sawn hlei hlei lo va. A chhan chu hetah hian Vanzik hi a lo awm khiau mai a ni. A thutna a sawn thei lo pha. Kan zawng hrep a kan phone a phone a la duh si lo tah hian thlan hluamin engmah sawi ngam loin a lo thu char char mai a, a inthu zauh zauh mai a. Nichinah fanghma kha erawh a tih pawn. Ka ei ngai lo te lo tia. A nuam khawp mai. A nuam khawp mai. Nuam a ti khawp mai hei nuam vu ti khan thlan tla hluamin engmah sawi ngam loin a thu thutna rei tawh a ni aw. Fang hma pawh ka ei ngai lo tia na chinah aw thingpui pawh pek a lo tum a ka in ngai lo a ti leh a. A awihawm lo. Chuan Dawt dawt hi sawi thin lo. A mautu ka chaw ka ei ngai lo an tiang deuh khan. Ani chu ti hian a lai vel tawh nuam a ti em em tawk vel a ni tikhan he lamah kan kal kual ang saw lamah sawn a insat ri chawrh chawrh tawh mai a Albela hi a lo thleng tawh a hei ni chinah Neihpuia'n an rawn chhuk lai kha a lakna vel kha a lo la set up a he lamah hian aw SP ah hian thlam sak hun lai khan a sa lian duh lo a hei heta hi tunah a tal buai leh a nakuma i thlam i sak leh dawnah i sa lian tawh dawn em e biggest tawh viau ang biggest tawh ang maw a inchhir awm tlat tawh rawh thingpui fe kan thlak chawp a tihian eng mixing ang mixing chhuan so leh ngai tawh lo ang maw A fe dan na awm e. Ei relin a lo che char char a ni a ni hi aw i rawn thlenna rei tawh em rei tawh e rawn bawk tha vel em aw rawn ka bawl a a nei tupa hianin fatu leader ah mi ruat a ni fatu leader maw pu duhawm a pui an deuh kha lukhum parh nen chuan kha Hei an tupan hi ka hmei te an ni i hmei te maw e in ami kha lal hmei in ami kha i enge ka chu ka nupui ane dan anga nei angai sia e dan ang chauh in hmei hi pahnih ka nei nge ngei thei a hmei hi a tam berah pali ka nei thei ani chu aw ani chu a nuam dawn kha he lamah hian pu zo pu zo hlir a pu zo a te aw lunglei lampang atangin an lo kal bawk a he lamah vawksa Siam bawk a ni, vawksa ei thei lo tan a thau tih bawr vel tih dawn khawp mai. Chuan tah hian Neipuia a lang ta miah lo ta a ni. Saw tah chuan hei a hnung chhawn a a lai ve tawk em em mai ni ti chuan maw tah hian en rawh Happy Neipuia hi ti chuan a lai ve em em mai tan tla hluam in a thu maw. Tan tla hluam in a lo thu. E kha kha an pe che mi. Zema bawk atangin tunge kha Pu Rosanga. Zema bawk atangin Pu Rosanga an ipte pui leh chempui. Aw e. Rawn pe a lawm khawp mai hei ka tawng a ni vawiin a. Enga maw sa chan vel nan a tangkai dawn. Aw kan chep sia. Aw kan nu vo nan. E a tla mi. E a tla daih maw e. A tal tur a zu char lawk a ni he lamah hian naupang te in aw fang hma vel a ei lawk ang aw a tla hmasa sa ei lo in kan nghak khawl ni enge hming kha aw comment ah lo sawi teu rawh i va par duh lo ve par a par ta che aw tikhuan tin a kawm ngeuh zel mai a hei hi kan beh nel nel zel. Hei a par tur a kuh mum pawh ni lo a a a rah tikhan aw kir leh ta chiat mai a ti hian kan beh thin a ni tam khawp mai tiang pangpar hi sp hi pangpar lawm tak tak mai a lo ni ve a hei patling pui si hian pangpar hi a lawm ve riau a nih dawn hi. Tui deuhin lo siam ru aw. Tui lo thei lo. Kal dawn ang ule. Vanzi ka thlo ve dawn em? Khawi lamah nge? He lam hi tawrh lo zo turin kan kal dawn ta Vanzi ki te nen nei a te nen aw. Lo zo tur chuan chem kawm pawh keng lo kei chu hei in atangin in atangin kan pai sa a ti hian SP a lo thlawh zawh theih loh kan zut thlawh zawh sak dawn a ni aw. Ih a huphurh si a ih hlawh falak ai chuan RK zi hnih bawr vel lei kha a hlawk zawk e a ti a ti hian a lo pum deuh thaw hian thlawh tur a ni hian a dah niin kan hria a pui turin kan kal a ni kei Aizawl tangin ka chho a nei a rawpui atangin mahse kawng pengah kha min lo zawng buai hrep mai kan tlai pha rin aiin a lo hla reuh bawk nen khu ta khu thing zai thir tur a la turu mai si a khu khu kan thir chhoh chak pah vek loh chuan kal ta sa sa ngiau ngat lo kal hi tia T_V a en na a lung len thlak ang ai hian a hmunah hian an a hah thlak a aw Vanziki hian thil hei ei lo tum a a tenawm ngeuh ngeuh reuh lutuk a tenawm reuh lutuk ei a phal lo a a ipte mi ka lak chhuah sak a nih hi i lo a kam a ni maw e khai A la ball ang tuk leh nghal a maw? Aw kha chu pei daih rawh a ei tlak lo ang Vanzi. A thur ang. Galing galing tlem lutuk a neihpui a lungawi lo lawm. A thlam ban zawm vel kha khawi lai nge? Aw a thlam ban zawm kha han sawi fiah lawk teh. E e e luh luh huk chi loh aw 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 e luh luh huk chi loh a ti tlat mai e khai e mihring chenna a ni dawn mi kha khawi khawi lai nge a ban zawm chu hei hei tan a zum a tan a zum bawk a hu hun a zum bawk a hu huar trat a i nuih zat ve riau a ni maw aw hei An la a chung pawh hi daih law law te an hman awm a ni hei han en a hei tluan thing mi chu helai vel hi lawr thin a ani chu hei hetah hian alo nih hi ani lakah chuan lo la chapo thei nih hi ha chin a thlam te chu digar zai mai a digar a digar daih zawk a ding ngil thei lo ni ti hian an rawn kun zel a aw tisa te thlam a din rei thei lo aw aw hei SP pawh a thing thi tawp a din theih nang e aw e khai kha bung vel i to thla mai dawn lawm aw pawh ni se hetai hun te hmarcha lo vil a rawn chhuk ta tawh le start dawn ang aw chho tan ang aw. Umm tiang hi hnim a ni a buh kung rah thluk miah loh tur a ni hei ka tia phone keng ringawt lo khan tho ve rawh chem chem kawm hi ak lo mi nga ti nge kha kha ti ringawt a tei kual tei kual block nan sup sup mai hei a lai hian lo awm teh hei Pathum karah hian min hau leh tlat SP an min hau former ken kha le thlo tan ang aw kei chu camera ka dang a tin ka bung char char dawn nih chuan video lo lan leh meuh chuan ih ka thawk hrep tawh dawn tihna ania he lamah hian hei eh thlo thlo ve tawh rawh a intia chem kawm a inpe a i va phakar rei a inti nung nung mai a. SP chu a la hlim khawp mai khi lama khi VJ fang hma vel kan ei lawk ang umm neih pawhin ka ei ngai lo lo te kai chuan ka ei ka ei phah ta sin e khai SP a neih len ber a nih hi aw i va nei lian ve SP i va nei nuam ve lo lo pawh hi va nei nuam ve nei nuam pa Enge? Ka nei nuam i tem. Umm nei nuam khawp mai reuh. A awing mah mah a. A awing mah mah. Enge tunai nuih vak vak na chhan kha i khek vak vak kha. Aw hei ka u hei mawle. A sneaker bun vang kha maw. Engtin maw tih? An in bet ila nupa in an kal tur tuk ina. E enge? I sneaker a bun se ni dang a bun ngai reng ni dang a bun ngai reng ve lo. Engvang ai vawiin ni kher ah i bun garling an hmeichhe an awm a ni maw? Enge a hnu khan i nuih leh chiam kha a ni. Magic twin in duh em? Nuih zat ve khawp mai. Chuan e. A hmeichhia a galing a galing ling lah chu mai an sikin an kal daih bawk sia. Sneaker nen maw ka mawi sneaker bun chu a nuih zat che mai e. Engtin maw tih kha i rilru hriat a ti mi kha. Aw i rilru i rilru hriat lutuk hmeichhia an awm dawn vangin. Kha vang kha lawm ka rawn lak vak vak. Hei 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 kapna ming pawh hei retening tha khawp mai. Kapna ming pawh retening tha khawp mai. A tunah a thu ka hrilh hrim hrim chiang a maw? A thu hi kan lo hrilh zeuh zeuh mai chiang a. Hmui phunin. Vawiin chuan len rual zawng nen. Vawiin chuan len rual zawng nen han sa chin lawk la maw i thiam chin chin kha. Chuan i thiam loh lai kha ka rawn. Vawiin chuan len rual zawng nen ram tuan relin. Kan thlawh sawm fang cham duai ka thlir vel a. Tur nipui. Tur nipui. Hrang vung hnuaian ka chuan ka chuan ka chuan vel a. A kai chiai ro mei zam leh chung chi leng vel nen. Chung chi leng vel nen. Lungrual ten. Inhliam lo maw? Van chi ki mak a si vawi a che. Van chi ki mi? Ni lo maw? Mai chhanah nula min vawi. Mai chhan lo vawi ila u a rawn ti. Ni zana inthir ang deuh kha ni maw? Hei chen hi ka thleng vawi deuh ang a. In su mar na awm lo ti chiang khawp mai. U a thu nawn thai siam. Thlam thlangah kan chhuk dawn a ni. A khai thlam chhak chu a chep bawk si lum bawk si a. Thlam thlang hi a hmun a rem zawk a nuam dawn a ni lo. Kan tho fel ta chemkawm hi ka theihnghilh loh tur a ngai ang. Hu ei an ril lo rel zawk ni hi lamah hian nuin sawn thla ta nge nge ni hi. Khi thawl zawk phian leh leh si a e nuin sawn thla daih lo. A chep deuh chiah kan tia. Uai bai rawh le. Aw e he lamah hian aw kan viewers. Awle tunah hian dar hnih leh chan ve a ni tawh a Aizawl haw kan la ngai si a eng pawh ni se. Chaw kan ei dawn mek a hei vawiin chu nuam khawp mai kan nula ten chaw an siam vel mek a he na kum lo zawh lamah pawh in lo kal ve vek tawh a ni. Keini te pawh kan kal tawh a, he hun hi kan hmang thleng leh dawn nge dawn lo tih hi tuman kan hre lo a, mihring nuna chu chhum rei lo te lo lang ral leh thin ang hi a ni tih i thuah kan hmu a, chuvang chuan ni kum leh vawiin inkarah pawh mi tam takin He khawvel kan khualzin ram chhuah sanin an lo haw tawh a, amah chu Lalpa keini kan chan bik hi kan lawm hle a, kan van nei kan inti a, vawinia te pawh Lalpa hei SP a lo zo turin mi heti zawng hi kan kal khawm a, kan hlimin Lalpa nuam kan ti tlang hle mai a, amah chu Lalpa hemi hun zawhah pawh mahni in lamah te haw leh theuh tur kan ni a, a then te chu Aizawl lamah te pawh haw leh tur an ni a, chungah te pawh chuan Lalpa na hawna turah te Nangin awmpuiin vengin kai hruai la, nang lo chu Lalpa khawvelah belh tur dang kan nei lo va. Brother, i thingpui hei quit hman a mi? Thingpui kha quit hman a mi? Ano la sir? A phone a keng bawk a, thingpui in bawk a, hi tiin a han melh bawk. E tui dawn e nei a pawh bar puk puk tawh mai chu a man hla dawn em man hla dawn an tui kha an hawp lawk teh an tui kha an tui chathau awmna kha aw hawp lawk teh an hawp kak teh le a en tu te tana aw e tui dawn nih kha arsa chhum han nen he ramah aw ei in hi kei chu ka ngai pawimawh hmasa thin a chuvang chuan ka ei vat vat ang a. Tichuan ka la kual zawk ang aw. Ni ve tawh ru en tu te kha lo ang ru kha ang ru ang ru ang ru ang ru ang ru ria ria chhung zawk Khawvela lal ber pawh ni lo khawvela lal ber Hey okay okay kan khua hi independent kan sual ang nakin a khawvela lal ber ni loin khawvela lal ber ani dawn ani India ram atangin an zalen dawn tui khawp mai ei siam tu ten an siam thiam bawk a he lamah fatu lam Hai hai tisa tak te tui em. Tei te. A tui in tih chuan a tui a ni mai. A bel khan chawi la dawt rawh. Nge ti a ni mai a tiraw? Aw ti khan. A la sa deuh a. Sa deuh maw? Aw sai hre lo ang. I ngam tho ang. Aw i ngam tho ang. Aw tui to a hang tui bik a bel khan. Hang tui rap. Music, music, music in. South India leh North India lamah te hnu hma lo nei tawh. Qualified Audio Engineer in enkawl a ni. An experience leh an thiamna leh theihna zawng zawng hmanga nangmah pui tur che in hengah te hian an inhawng reng e. Acoustic treatment leh sound designing. Auditorium leh biakin chhung khawk rum rum tireh turin acoustic treatment an ti thei a. Tin, sound system i duh anga tha leh tlawmin an install sak thei che a. Chu mai bakah training an pe thei bawk a ni. Musical instruments leh sound system tlawm taka zawrhna hmun a nih mai bakah hire tur an nei bawk e. Music In, Chaltlang Dawrkawn. Contact. 9436354566. Musicin.27@gmail.com. Yeah, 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 music in. Ei puar maw? Ei puar hlawm maw? Puar tak a ni kan tai khawp mai. Lawmawm hlauh chu. Nuam dawn khawp mai tih ila aw a nuam tur ang chu nuam zo tawh zawk a ti hian lo SP a lo chu kan zo ta a ni. Umm. Engmawi sen siari sak hmel mawi. Vanzi ki tui han suah sak leh lawk teh kha a dawh kha suah tir rawh suah tir rawh eo nichin khan anga tinge zei lo thei insak daih a insak daih i suah sak dawn maw kan tia hei an en thup che ania e e e e e e a insuah sak ve ta maw e khai aw. Eee tikhan hei tikhan ti vak vak chu a vual chhuak leh vek mai ang. Romantic pawh a ni lo Catholic. Awle aw ka ti zawng kha ni phawt mai rawh se tun tum chu nuam viau a ni. Umm bye bye lawk ru le ending. Bye bye. Bye bye. Umm.